vô in zun ni som ni pathian ni kan lo thleng le ta a min ngai thatu te zong lalpa Isua Krista mingin chibai ka bu ka cheu shipuya wangin Sunday school kan lakai theilowa chu wangin beginner pol nu le pa te kan Zirlai ron ti chhuah te hi lo en puya lo thiam ti sham turin kan ngen cheu ani voina chuan marin Isua pai ti kan zirdona Zirlai somni pakhatna ani karmasa khan enge kan zirin la sha o Davida chanchin ani mo ani le ina mi an lo len te in thian ten thulom deuh an shil che u hian midang shil hlan in nga khlel thinem o thulom deuh kan sha chan midang shil hlan kan nga khlel thin ani mo vo ina hianin mi pakhat in thumak deuh le thulom deuh a hriat chanchin kan zirdona eng thu nge a hriata tu nge a hretu tu in nge shil ti te kha in lo chin chha don nia o ngun te vin in lo ngai thla don nia man lai hian kho pakhat to mani mo chu khoming chu Nazareth khwa ani chin chha ru o Nazareth khwa ani Nazareth khwa a chuan in lian vak lawa hian chung ko pakhat hi an cheng ve ni mo chu ina chuan fa nula pakhat an nei ani mo chu nula chu a fel em ya a mil thabok sia pathian thu oi tlat mi ani mo chuan a fel awang khanin I an then te an veng te po khan an ngai na ani mo tunge a ming niang o in sha o a ming chu Mari ani mo Mari chu nula fel nung chang tha tak mai ania pathian thu oya anu le pa te thu po oya ni mo chuan an in te chu an in le apon vel te chu avong fai hliau thin ani mo achang chuan mun te a phia ta chhuat te anota thleng te asila chuan rong te po kha a bol thina nula taima takania ati thei ang kha atia an in te chu fel fai takina en kol thina ni mo chuanin ni khat chu khatia ama a mil lai khan mo a na bul kha mo a ron eng ta phut mai ni chuan van tir ko kha a ron in lar ta ni mo a na bula khan van tir ko a ron thut ti na ni chu chuan chu van tir ko chu a ming chu Gabriela ania in chin chha thengem o Gabriela ni mo chuanin Mari chuan makati em mai ni mo chuan van tir ko chuan Mari chibai vo bi lausu aron te ani mo chuanin makha tilutuka a phus sokani a hlau bok sia chuanin a en ring ani makti deuh khan chuan van tir ko chuanin Mari ne na chuanin Mari lausu pathian ngai sak zong ni ngai ro irayanga fapa isinganga amhinga chuan Isua isaturani kharon ti tamai ni chuan Mari khan makat tilut tuka achan chu nula ania pasal anei bok si lawa engtin nge naw ka payang ti te kha angai to ani mo chuan van tir ko ne na chuanin chung chu engtin nge alo thlen theyang nula ka nia pasal po kala nei bok si lawa ate ani mo ma se van tir ko khanin tharau thiang lim ichunga alo thlenganga pathian chuan eng ma ti theilo anei lo ani ate ani mo chuan Mari chu pathian thu oi tak ani kan ti khamo khatianga van tir ko ina shil khanin in ngai tlom tak khanin lalpa boy nu kani I thu ang zelin ka chunga thleng ro se kha ti ani mo chuan van tir ko po kha akal bo le ta ni mo Mari chu felin ti o pathian thu oi ania pathian thu oi tlatawang khanin achunga eng po thleng don se pathian thu ani chuanin achunga eng po thleng tur khanin a in buat sai ta ni mo khati chin zong kha voina kan Zirlai te chu ni a pathian ni le lama Mari chu eng tin nge a tak ti te kha kan soi zom le anga in lo ngai thlale theu do nia o chuan thuvon kan ziranga kan thuvon chu luka bunga chang somthum pariat ania I thu ang zelin ka chunga thleng ro se ti ani mo tuna ka soi zo ain lo soi ve do nia o
i thu ang zelin kachunga thengro se o kha kan zirlai te chu nia tuna zo na ka zo cheunga ka in thiam vekang karinga athiam in lo thang don ne o pakhat na a chuan mare te chung kwa kha khoi khwa a nge an om kha o ze nazareta animo panni na mari ne na van tir ko lo lang khatu nge in la sia em o Gabriela animo pathum na van tir ko vin mari fa paming tur asoi khatu nge kha o in shevek animo Isua mari khan tu thu ang zela om nge atum tlat kha o pathian thu ang zela om atum tlat ani khati zong khawai na kan zirlai te chu ni e